min ngai thatu te chibai le vek ule hun engemaw chen ro kholna wangin kan chol deuh wangwanga min ngai thlachin tu te in ngai na thiamna kan dil masa ni tuntuma chon Davida Raldo mi le Israelte Lal chu ti le khabu kan ngai thladona hele khabu ziak tu hi Frank G. Slaughter ania ani hi Bible be chana le khabu zia thiam tak mai ni a American le khabu ziak tu le medical doctor ania ale khabu ziak te hi damdoi lam chungchang le history le Bible be chana ziak an ni hloma hele khabu Davida Raldo mi le Israelte Lal chu David warrior and king ti hi kumsang khazakwa somruk pahnia aze ani Letlingtu Lalrawna hi mizote tana le khabu thatak tak min chhop chhuwa saktu ani a le khabu sompali chuang ziak to in sompanga chuang Letlingtu boka choi moina tam taka don zinga national award pahni ziak mi te tana hlu em adon te chu Sahitya Academy in Basha Saman Award sangni somni palia ahlante le kumin sangni somni panga a literature and education huanga Padmasri Award adonte ania tuntuma kan ngai thak tur Davida ti hi Mizo Writers Association chuan Best Translation of the Year atan alo thlang to nge ani hele khabulet Letlingtu puronan chairman phalsaka wang hian achunga kalom tak zetani ole tuna chuan abu chung thu lo ngai thla to ila Bung khatna beram ron se tu chingne ko hamzet mai nu chuin Davida chudar kar khat don la ya thang to a khwa awar to na in Bethlehem vela chuan chiao chhuma jing phui tlat maya Davida ero chuan chutiang chhum jing kara chingne han pel vel chu nuamati zong takani thunga melma te beite choka a in chan thina wangin beram ruala ven lai po hian aswang to na samai thinani chumi tu ka a beram se tu chingnia chu arin angot ani lo top mai ma sanga ta to Bethlehem dai vela beram pu ho chuan chulai vela chingnia te chu an thei ang to ka an lo pel le an lo ve to thin ani awangin an fingriau maya an ngalin an huang tau zek boxia to an khir viau maya amai ro chu chumi tu ka aberam no ron se tu chingnia chu Davida chuan chho atum lo kher mai akum ngai to chuan Davida chu asangria thal maya thashuyero anei phian thunga samkir mitmeng fe adum ka khi ani a avirvom shui chu fualdeu takhiana khaya akut veilam chuan aipteya vomlung chu ahum ran boka akut zungtang te chu kongtin renga man tangkai thei tur chi hian asei sang maya virvom vom nana aman tangkai tluk zetin chingtang kai nan po amang tangkaya adu to ka chingtanga han kai to chuan Israel mi te chuan ngai no man ti hle thinani chu mai ani lo luikama phai ruang kuang korong te chu engemoti ti ina cheibola ring thazet zet hiana hama aberam rual te ko khom nan le shrai khom na bera amang thiama tal kuang te siamin omzenei tak hian atal rikang kang thin Davida chu lungpui chunga chona sotkai zunga chuta chingnia in beram nawa se anu kaina lama thisen farte a han mu phei chuana thin urzual sawa ka mu vai chuana wa han chak rualo em atiril rurana thisen rapal lo tura fim khur em chungin chak takin chingnia chu a zela a beram rual zinga pakhat bo thu chu Davida chuan apa hnena thlen ma se apa chuan chuti takin poyati aring lem lo midang te beram po abo fo maya ani Davida phei chu beram chan tlem berani zoka amai ro chu an che vela beram rualte an ron ve renga wang chuan chingnia te chu beram pu te tan chuan huat thala tak an nikum khwa mai nima sela Bethlehem mi puitan chuan chung chingnia aya chim chu an oma Philistia mi rukrurwal anga chethin andu du huna mi ina luta andu du chu sakmai thin an oma chung ho zet chu chantu nei lo Bethlehem khomi puitan chuan an nok sak tak zet mai
Zawlnei Samuela'n kishafa pa sola hriak thih atang khan Jordan luibula Gilgal chimle mara Israel mi omte chu zalianta a in ngain Philistia mi te obbe na hnuaya tang chuan an khopui panga Gat te Ekron te Askelon te Asdod le Gaza a te po zalian ve hle to tura anin ngaya chuti a hnekin Philistia sipaite chu Bethlehem te Marlama Bethshan Michmas ale Geba ate chuan anla inkul muk ringmaya andu huna Israelte laka andu zat chi an khona Israelte tan chon an noksak kher mai Shilo khoa an hun thiang hlim te chu Philistia mi te chuan an ti chhia sak zo to a Zawlnei Samuela chen na khoa Rama te po an zo to lova Israel ten an pathian Jehovah ron tlo ve thin ram nia an ngai te po chu Philistia mi te chuan an chen phul zo to a tun ma chuan Shilo khua hi Israel fa te chuan kut pui mangin kumtin voi khattal chung ko a pathian biak nan an mang thina Davida po chuan naupangte ani lain apu obeda hova Shilo khua akut puyan manlaya apu in tap chak mei enga pathian biak na thiam hla acham mol thin te chu ala severia I roya chung hun lai chuan rorel na mumal taka om thei vak lo aru no chuaka anti hi ani ber maya khwale khwa anin dova chi le chi anin dova achak jok le huai jok a piang an lalani mai chutiang ani awang chuan Israel ho te po chuan an thei to pa an tanrol chowin Philistia ho te chu an hne thei don ani ti sia in tanrol dan an ngai to sau sawa nima sela Philistia mi te chuan Israel te chu thirlam man ro reng an manan phal velova thir chermi an nei pon phal lo keni ho thirle dar chi lam cher thiam ho te chau chu an ram chim lama an oman phala anni keni ho chu mosia hun lai da ya changa thir cher lama ming thang to annia Davida pa chu Jesaya ania Juda upa te zinga mi an lalatana sola thlang tu zinga po khana telveya an thana wangin sola chu Israelte Lal aloni tak hial kha solan Philistia mi te ahne tuma mispe ale Gilgalala lukhuman khumti ropui zia chu Jesayan afati ashil lai chuan Davida chuan ngai nom ti em hian alo ngai thla a Israel te mi huai sen zinga ropui bera angai pha a Gideona ai pu ina ngai sang zo kani Davida chuan aching hne lai kha ala zela tlang sang tel tela a oi cheng chetel tela lungkhok rok pui kara chuan han bi ruk mai theina tur puk zim deule zaw deu te hi a thlia thua chung puka te chuan a beram se tu ching hnia kha atom takin ti in a virvom kha a in ring pa rana Benjamin thla te ho hi chuan an beram ven nan atangkai ema wangin vom hi anin zirtir nguna Davida po hi arwal puite zinga chuna vom thiam ber ani china hlam som vela hla a po atuma hla ngai lo Davida chu lungpui lian pui in sir khup kara thom dim taka akal lai chuan engsa emo hian aron ngur char maya chu vele ading chuta aron ngur tu chuan aron room thai nia asiata wangin a in ral ring ngal wata chuta chingnerim le aberam se thisen rim thang huam mai chu anar chuan hai haulo a virvom chu a huma atul chuan thalthla ngal wat turin in ring ran chungin a bok wak thema aberam se tu ngei kha ani ti asiata wangin phubalak hlana ngak hlel hlea lungpui phen chungzel chuan thom dim takin a tol son sheta zingni chuak sara chona han hoi vel zoka khochak lama moab tlang lo to lur chu chiang takin awa mu theya tlang chuan hnuailam azuk en chuan tuipui al zau tak dumkuk mai chu aloin pha duai maya he tuipui al tuipui thi anti bok thin hi judai ram le moab ram in rina khowang ri khamsa anti angdeu hi ani tlang bul thuta chuan grape phuana meichia te chu hlim takin an rak chel chula nima sala tlang sang deu a thlen china ero chuan thlifim tho hevin lungpui kara puk le thing om chun na a chem rik seng bak chu thom engma a shelova chuti lai chuan a sapel mek chuan aron room thai le a chuta zet chuan Davida chuan chinghne buzol atom kuk lungpui kara mi chu chiang takin a hmu theita a chinghnia hi voi tamalo pel to a
mase atom kuk hi alola mungai hau lova chuta chona sapel lai chu akotop ani to awangin atlan chuak to don lo ti aringa phuba la thenge donina insia a aphur hle a virvom chu a han then lau lova puk chung chu avadeng dot maya chinghia chu asham ring sota Davida chuan a tha e ateril roa lungpakhat dang chuan puk chung chu a han deng non le a chingne in sho sa thom chu aring le zwala Davida chuan tifu in ti takina han voi thum le a chuta zet chuan khoilam mel ma nge chuti takamin ron chou chu ti angshim hian chinghnia chu a orol to pa shamin a in sho sa a puk ko tlanga chuna ron dak chuak ta hiala chuta le rangmang khengin tumthel ngai lova chuan a vervom chu a han vai vir chara thala han thla chule ronzuan mai tuma chingne chal mishing po chove khop tura lian thashuinga mel tak mai chaldara tak chuan a han ver sot maya Davida ma a chuan a kebul loka chuan atla zoi nok maya chuti lai chuan Davida chuan a chemte zum siam em mai mulme nan pu a man thei khopa siam tha chuan rangzet mai hian chingne shok chu a han at ko duai maya athisen chu aron chik ngal puata a beram a se sakawanga phuba chu ala chiang ve khop mai le chu chingnia chu Bethlehem dai vela beram pu te ti boy em tu chingne ngal tak mai lian si chaksi beram tam tak lo suat to tu ani a beram pu te tana sachim omle huat thala tak mai kumta man lo ve to sangal zet mai a han ti hlum thei chu alom em a chu sachung nge ya chona ke ngatin hlado chamin a thei pato paringina awa shephak an omngu tangemo chuti hunlai chon Davida chu rol thar kan ti ang hi ani to a kumlama lano pangma se apumro a chon tlangwal puan thwa khairol zet tur hi ani ve to a chutiang rualin anram chunga berampu te mel machim om ber a han that thei chu chapo mai po ol tak tur ani ring takina han aule a loma wangin abianga mittuya lo luang ngiaya chuta zet chuan a beram ven na hmuna a in chhop thin tingtang hrui som nei nena pathian fakna hla a sak turin hetiang hian han cham chuaka ka chakna lal pa chu fakin omro se ani chuan ka ban te hi indo turina buat saya ka zongtang te hi indo nan ani chu kalung puile ka kulbing sang kamang an nia min chan him tu ani chu ka phole ka phen tur berani van te u lo chuk ula lalpa chi bai bukin lo kun te u kol phele khopui ri te u lungpui te hi han chuke te u chunglama inban te pharin inthalte chu han kap chuak ro u nangma fakin hlathar ka sa ang o pathian tingtang hrui som nei te chu nangma faknan katumanga ichhia hlo Davida chu nena I chantir ta si a lalpa pathiana nei tu te chu mal somin omro se ti in bung ni na chinghnia chu apachalani boka han puthona tan chona rit zek maya nima sela athat nge yani ti mi ten an lo hriat theinan hon nge chu tulin Davida chona shesi a unau tinge pu in tumhni tumthum lai dot soya an lo pu to awangin a soi ringot chu atak mu tura omlo chuan an lo oi sakle lo mayang ti a hlawani chu wang chuan a chinghne tha lu chu ala a ke hmalam pahni chu atan boka indona a pasal thaten an mi tha te lu an lak an hon kher ang deuh hian a thian te le ama chung te ngei po in chinghne huat thala ber mai kha a thatani ti an lo hriat nan a hona tumta a ran tlatna hmun phul omna a thlen chuan a u eliaba ama tok zonga local chu a hmuwa nima sela amakti atan ti in asalu hon chu a ipte a khung bo daya muangchanga phoratan a thukururi ani a u eliaba chuan ti LTT deuh hian beram veng tu thata kilo ni hi hetiang hian ani mo berami lo ven thin atia Davida chuan chinghnia lo kala beram no pakhataron la a ka u malom mole atia eliaba chuan kar masalama ron la tu bok kha aniang mo alo tia Davida chuan ni chi e atia a u chuan ani vai chuan kha chinghnia kha a upato a alianina fingsia in to chil thila phei chuan mishing tan po hlau om thamani asin sipai ka zom le ma hian han in pun khomila izi mangu tlang sang lungpui khokrok muna khian nortom chawila kan that thei mayang atia
Davida chuan ka u in ti boya ngai to lo ente hei atia chingnelu a chu a han phora ani chuan makti tak mai hian ingtin ngei tha thei mai atia Davida chuan a hnu ka chuia ka chui zela atom ku ka hmufu a remshe takin ka chou chhuwa ka that mai ani atia achemte a thisen kai te chu a hmu chuan Eliaba chuan he ichemte mai hian mo i tha atia ani chuan ka virvom hian a chaldar tak maya ka voma azuang zoka atla hlom ta top maya te chuan ka chemte hian a lu chu ka tanta ni atia ani tak chu ni ma sela tun hnuwa chuan ma ni mai chuan be to su chingnia ma ni se an hlau om viawania atia Davida chuan ke chingni han pel ve te chu pakhat chawania nangte chuan Philistia mi engemaw zat lai I hne thumin shil fokha kala sherenga sin atia Eliaba chuan ke chu sipai kania indo dan zirtir le Raldo tura shwal shep kania nangte chu ti pa in hnai deuh taka hian a han mela ka hmu nun ber lak chuan ni lo thang lian ve to hle mai a san lama phei chuan pawan tlang ti turini to hi ila in phut tok lo deuh mai po a atia Davida chuan nia ka in phut hun chuan nangma tiat nangma anga huai sen kala ni ve dona lom atia Eliaba chuan ni Pathianin remati chuan le tuna chuan kapa ina hong turina du chia ilo kirle ma chuan beram hi ka lo vengang lo wa ho phut mai te atia Davida chuan aching ne ngal deuh mai tha thu chu achung te le achian te shil hlana lo nga hlel ril ruk to na kalaya a uin ho tura a han ti chuan alom kher mai beng thlenga bop han khai tak hi anapa nima sela achuna laya ho tura ti a han ni tlat mai ero chu a chan le wang tur om renga shelova a u hena chuan engwanga ina hong tura ti nge kani a hantia Eliaba chuan ka shebik chi alo amai ro chu Zawlnei Samuela'n kha kan ina a oma izaya ngai thadu ni mai theye atia chutia ati ta ka chuan Davida chuan aching chang chu ala a ka thei angarangin kalo kirle ang atia Eliaba chuan ni keni ang Raldo mi tan chuan tlang panga beram hanven te hi zong kan zeilo em hi atia Bethlehem ti chu changin ti na ania arama tha a thlai engpo hi a thadu em vek maya chu wangin bu le bal thlai for le nepnol chi sang hi an hniang nar em maya boruak thlengin du thu sam hi ani shim mai Bethlehem khwa chuan kulpo anei thafum felova a chan chu tlang sang pui hual velani awangin melma ti tan beya ol ai te chiam lova khotlang lama changi ro chuan Philistia ho te hian ron beyan ching viawani ome Davida chu manmo takina ho tanal nala khwa alu dona chuan a thenrual thale melshiat te ato apiang nena chuan chingnia tha thu chu a shil angmol mola ani ang tlei rol tan chingне ngal em mai han tha thei chu soinuam tak tur ani rengani kot chwa thlen chuan a thian thazwal pathum Joaba Abishayale Asahelate atoka anni te nen hi chuan school te po an kal hova achang le anin do lem thul an hlim thei ve em china an han in hnial chang te hian Davida chu an hnial hne ngai lova tharum thoa anin ti siak changi ro chuan a thashrui nei ber Joaba chu achak bera in tlan sia ka ero chuan a bob sei ber asahela chu an tluk thei ngai lo thungani khohung na kulkong khar bula tui chhun chho omna a thlen chuan meichhia tu hakai rwal vel ho khat tui choi tur ti phul hlut chu an ngoi thap maya Davida melan hmu chuan an thian te chu an han in nok deuh nak naka Davidan a ipte atanga chingne lu le a kebora han thor chuan an auta chel chul maya an ngai sang kher mai ina vathlen chuan a pa Jesaya chu an kot zol sira terebin thing buk noya thutleng se a hian alo thua abula chuan Nazarit mi khan sang deuh tak khabe hmul le samtruak war vo to hi a thuboka Nazarit mi ti chu pathian rongbol tura in ser sang te an ko dan ani mikhwal pa silfen chu atlom ber mai chi hi ania a pheikhok te po chu aman tlom ba ka abun rim ema wanga chelek lek to hi ania athom no in bel te chu atlom hle na in Davida chuan chupa mela chuan thil ti theina ro pui tak vong tu ani na achiar thei tlat maya amit meng te chu fia ka khiana sia a meza tak ni ina sia ni
Zawlnei Samuela'n chumi hun lai chuan Israel mi zong hriat ani a tling po in thon thu ang tala hriat rengala ni an soidan chuan anu hani chu awan duaya nawa pai thei hau lo maya amang ang chu silo khua a lalpa betur le in thoi turin kumtin akal zia thina lalpa hnena chuan chap chungin o sipai ho telalpa iboi nu tlom zia himin hriat sak tak mewa min hriat renga iboi nu himin theihngil lova iboi nu hi fapa ipek chuan adam chung zong ama chu ka pe ve thungang che atia atong chaina chulal panalo ngai thla a fapa apeta a alom ema wangle alo tiam to angin hani chuan a fapa Samuela'n chu lalpa rongbol turin a hnena apeta ani Samuela'n chu atete atangin silo khua a pathian biak na hmuna puithiam lal Elia bula anu lo tiam to angin mai chama te puithiam Elia puiturin a omta a puithiam lal puya nilenga atho nuwa a ha chol lai hian zankhat chu ama ming nge ron ko tu o a sheta tlat maya chu o chu pathian o alonia arong bol tura ko na o ani Israelte Pathianin azolne tan le arong bol tu atana ako ange chuan hun harsa le she om bera po huai sen takle nget takin Israel fa te tan ading tlata Pathian thuthlung bom Pathian na ngei mai Philistia mi ten anlak sakhun lai po khan Israel fa telala atanga khatia Israel te Pathian thuthlung bom an kol sakawang khan Pathian an chia an chunga alo thlenga an zinga pan chia le ngot hri alo leng vak maya an thlai e chetu tur khaw na satakin alo puang boka an mang ang ta hle maya chuta Samuela'n hovin Philistia mi te chu an nor tom ta tok maya Indo zel turpu indin mun chezo ka anda theita a thuthlung bom chu an chu sak theita ani Samuela'n chu alo upadeu deva afa te patni Joela le abia te chu Israel te chunga ro rel tuwa ada a Birseba aro rel tuwan ni nima sela Samuela'n fa te chuan ama an angvelova somle payan uma thamna la kan chinga diklo takin rowan rela chuwang chuan Israel mi te upa ho zong anin khoma rama khua a Samuela'n hnena an lo kala ngai te ilo upata hle maya ifa pa te la chuan I omdan an lave silova namdang te ang boka kan chunga ro rel turin lal min siam sakro ante a chunglai chuan Benjamin athla ami kisa fapa tlangwal tlon tlai thatak mai chakle huai sen zet mai sola a oma ani chu han en reng po alal mel po hlia khwalne ka po thatak mel thazet mai hi ania pasang pol po in abengan thleng me ulo chuti khopa Letlingtu ani Samuela'n sola chu Israelte Lal ni turin hriak a thi a Israelte Lala alo tangta a sola chu ti tak taka thil ti mi ania atira chuan sipai Raldo mi ania atnulama chuan puithiama atangani chuti lai chuan Samuela'n chuan Pathianin a hriat tir ang zelin mi pui chu alakai hruaya ni khua alo rei de hnu chuan Samuela'n le lal sola inkara chuan khi alo omta a ri ahnekin a khizau zual zela Samuela'n chu rama khua a ina a chenga sola po Jerusalem mar lampang Gibea a alal ina a oma Samuela'n nena anin hmu thiam lo awang chuan mel hlim apu thei vak lova atum deuh hmur reng maya Jesaya chuan an kot zola papahnih thu renga hmu chuan David ilo vakal har em ve mikhwal anin nga tir reng ngai lo a hanti a an mikhwal te chi baibu ka akun zau pa chuan Davida chuan ka beram no se tu chingnia kan lokalom mole atia David iwa murengem ti in Samuela'n chuan alo zota a othum dana chuan Sinai tlanga Pathianin Mosia hnena thu a soina onen khan in ang om hle hian Davida chuan a ringa za omati hle maya Davida chuan aipte a ching hnelu le a kethia bor a chu ron phor chuakin o mu e kalalpa Samuel a hnu ka chuya kawanang chinga ka thatta ni atia Jesaya chuan kha chingnia kha angalin achim omte ania tha kan tumna ari to a tuna zong Israel fa te tan hlotlin na ro pui tak ni in ka hria alo tia chutianga apa in tong kamalo nei ve wang chuan Davida chu alom hle a
salriat lai zinga anau pangberin apa chuan tham thil ti a han nei mai chulom omati hlea hlotlin na kailon ra bi masabera achuang kai mek ni hiana insia a lalon chhozel tura po a in ngai pha ani Samuela chuan Jesaya hne na chuan ani hi ifa patlum berania mo a hantia Jesaya chuan ni e a ute chu I hmu vek hlom to kha atia Zawlnei putar chuan kanau local hnai te khai kan enchiang te angche atia Davida chu putar ma a chuna local hnaya chuti taka Samuela na thlek ngun mai chu makati hle a makati em na chan po Samuela chuan a hmel le a kim tlang mai po nilavin a thinlung chung rila angai to na le a tharau nen lam mai chona bi chiang em mai ni hian a shetlat maya azam ril ro hle a tuma in tongza en rel lova khwa wang kallai ang main an re thap maya chuta Samuela chuan hemi ngei hi ani lalpan lalatana athan chu Jesai I chung te han ko khomla ani hi hriak ka thi don ani atia Jesaya chung te churang takin an local khoma Davida chona ngai na shelo hle mai an zawai chon an din huala Eliaba ero chu beram te angai to ema wangin beram vengin a thang bova chuta Samuela chon beram ki te takte hriak da na chu aron phora achina honga Davida lua chona leita a Davida samkir moi taka chuan hriak chu afar zaya Samuela chuan kafapa David voina hian chungnung bera mingin hriak ka thi ache lalpa tharau chuan englai pu in ompui chesela ithilti na apianga avengin kai hruai chero se nangpho in kumkhwa in chungnung bera rung chau bol to angche atia hetianga hriak thi chan hi tutan po mal somna chungchuang ani a Davida po in adam chunga a hun ton poimo berani ti chu ala hre chhomzel don ani Bung thumna Israelte Lal ber sola railroad chu abuai hle maya a chan le wang chu ama chona chhut le du lem hleilova mani thudu mi takani awangin Pathianin Davida chulalatan hriak a thi to ani ti mi inan soi huai to hnu po chuan bara a khon du chuang hau lova a thinlung chungril taka chuan Pathianin Israelte lalatan Davida a thlanna chan om chu a hria a Jabes Gilead khopui an beya an hual tuma Davida huai senzia khatlang hriat ani a chuwangin nakina chuan lalatan ala chaberang tiami tam takin an soikha a sherove khiau si a Samuela nena anin kar lokhi te awang chuan sola chuan angai to awang wanga ani ai chuan lamtang nga zok tura a in nga ya achan chu amalek ho te varunin avahne a anlal aga ka phei chu manin sumtam takatlan turina kol nge kha ania amalek ho te chu masanga Israel fa te ai gupta atanga an chua khan kanan ram an panna kong lo dal tu an ram an kal tlang an phal lo awanga thaler kong kwal thui tak an kal pha na ram tiam an thlen tlai pha rok na te kha an nia an tan chuan mel makum hlun an ni awangin an chunga hleihan len deuh po kha hre oman tilova an beram le ran rual te lak sakin kut roi the nan te an man saka tin an lalpa tlan na sum te po sola chuan gibea a kul thom that nan te mangin kul ro puile thatak te an nei pha ta nge ni solan amalek ho te a hne lomna gilgala an nei tumpo in Zawlnei Samuela chu atelvea solan ani chu a hmu vele chibai buk pa in Pathianin mal som chero se lalpa thupek chu ka hlen ta asin atia Samuela chu tongkam tha a hanti lom mai chi ani lo beram be ni om tak ka hriat chu engti ziange bong bu ni om tak ka hriat te po chu atia sola chuan lalpa I Pathian hnen hlan turin beram le bong pa te anron la lom atia Samuela chuan Pathian chuan halral thil hlan satli aringot hi chu athu oina wanga in thoina tlukina lom ngut na mu chu in thoina ai chuan thu oina hi a thazoke beram sa ai ngut chuan athungai chan thin a thazoka helna hi doi thiam te swalna ang ani a lulul na hi milem biak na tluka swalani lalpa thu I hnola wangin nangpo hi ilalna ata a hnolin a pai thladon se ani
ati tarot maya akhwale tuimi pui ma nge maya naupang che hau taka Zawlnei sola a han tong khum mai chu sola chuan alana kher mai Samuela'n hena chuan pathian thu pek le nangma thu ngei po ka zom lo awangin thil ka ti swal ti chu ka phalove dikchia chuan mi pui ka hlau wang le an thu ka lo oi zok wang maya hetia ti hi ka ni e chu wangin ka swal na hi min ngai dam la lalpa chu ka biak le theinan khongai takin kalam lo hoile ro ti inangen ta a Samuela chuan lalpa chuan voina tang hian Israel ram hi ikuta ta alak sakta chi a I then om nang aya thale felzok ne na apeto zok don ani ani chu Israel te tan chuan an chakna tur ani a ani chuan dot le thudik lo chu asoi ngai lawanga athu azuk ve ngai hek lawang atia sola chuan Samuela ne na anin karak hi om tlat chu an hnam le an sipai te hria ta po thil thani theina shelowa duap kai zo ka tan po anial lovin thil chu ka ti swal na meu mai amai ro chu upate le mi pui ma a em hi chuan ka za om na min hum him sakla thata ka pathian ka biak le theinan kalama lo tang le sham te ti in Samuela chu angena chuta zet chuan pathian thu zom du lo ma ni se Samuela chuan sola thu chu ngun takin alo ngai thla a tunma ami chakle huai sen ania wanga mi puin an lalatana an thlan ama Samuela nge in lalatana shia ka lo thi to ani si a chuwangin akhongai ve ta tlat maya chuwang chuan chuti takama ni solna le tlinlo na in muchua ka sima pathian lam hoidu na fam chu lainatin ram chu han shwai le tur chona tile ta a ole pathian chu ka biak puyang che hote heta tang hian kal chhuakila I in befal ti ang atita a Gilgala an pile pu te thlan hlui omna hmuna an kalta a chuta chon mai cham thiang hlim som le pahni Israel fa te Joshua hova Jordan lui an kan na lai lui kama lung an lak khoma an siam a oma chu mai chama nge chon in thoina a hlanta a chutia in thoina an hlan dun meu to hnuwa po chon Samuela shem chu alati top du chuang lova aga ka chu ama aron shwai turin thuwa pe a ti chuan amalek lalpa chu kolbun chungin an ron shwaya ani chuan zam mela pu hau lo maya a chan chu ama tlan nan chuan arammi ten sum engza ta tampo sola hnena an pe theidon ti a hriat wangani amai ro chu Samuela mela ron mu chuan kumtam tak lo indo to thin achunga Samuela thin urna la in beng muk tlat ni hian a hriat tlat wangin a hnwal taroi maya chuti chung chuan Samuela hnena chuan kha chen kha lo indo to ma ila kanin chem har na chu kan ti top to ang chuti ro a hanti a ma se Samuela chuan kam khat po ina chang lo chuta Samuela chuan changfak hian ingun nam hian me chetam tak fanei theilo turin ilo siam to a chuwangin inu po infa anei bik shim lawang atia ale hoya solangun nam Philistia mi te nena anin machon tuma nena achan pui ngei mai kha apaya tangin aphoi chuak zoka amalek ho telal palu chu achok ta mok maya chumi hnu chuan sola chu gibea a ina ama pindana chonama chawina thu a khati lai khan Samuela kha Gilgala local ve talo sela amalek lalpa aga katlan nan khan rangka chakle lunglu le sumtam tak baka ran rual sang tam tak adong mai dona ma se Samuela awangin achan ta sia ti ina ngai to a Samuela chu a hozwal ta sawa chuti rual chuan ani chu Israel mi ten lalata nan du to lowani ti a hriat na chuan aril ruatina le zwala sola chuan hun kal to zong chui kir thiam se zong Pathianin Israel fa te chu athuan oi chung zong chuan hne na achan tir thina athuan zom lova kanan mi te le Philistia mi te Pathian betur khopa kongdik lo an zo changa piangin melma ten an sop chawin sala te an shwai thina ni ti a hringe yang chunglaya ta to Israel fa te chunga thil thleng fo ani ti po a hai hau lawang le a han ngai to aneu neva lalatana hriak thi ani atanga reiwak lova Samuela nen an han in she thiam lo tlat tamaya Philistia mi te nena anin do don tumin Pathian mal somna dila Gilgala in thoina hlan turin Samuela lo thlen ngak zo lovin
ama in thoina alo hlan mai te kha thilkal phung dik takani lo wangin lal reng tlak ani lo pha ni te in a ring ve ta hiala chutianga ama thiam lo wang veka adin mun lo tla hniam ta tur ngai to chung chuan apindan kong kapui pan chuan akala kong khar chu a han honga zan thli fim alo tho heu hewa aril ruha nen lam chuan han chem dai rei hian a sia a kong kapuya tanga dak chuakin shur thalera tanga chimlam na gap thlengin aram lak chu a in phar duai to a marlama ni se dana thla te hovin an lo ram chu Jordan biala Chineret dil ming thang tak thlengin ani a Israel fa te chu tu ma sala antang heklova chung ramzau tak chu ama nge in huai sen taka asipaite a hruai zela wanga la theiani ti asia a alom hlea nima sela afapa Jonathana Israel sipaite zinga huai sen ber chon alal thut thleng aron lo theidon lo nia Zawlnei na soya wangin alung oi theilova Zawlnei thu soi chu pom harsa ati hle maya ti chuan ai ngai to lungpuam zual zela achunga thil lo thleng tur chu angai to a athin ura so sang tuala Samuela laka le Pathian laka po namen lovina thin urta a vanlam en chungin a orol topin Samuela le Pathian chu an chia a lo ta chiam maya a au thom sia chon sipai ho te chu an ral khel na satamaya kiltina tang chon an ral thuam nen an lo thoka nima sela an lal sola chu vanlam an chelo a lo chowa lo in sho samek chon an ron mu a chuwang chon an lalpa chu a boro ta hle nianga in an chen na lama chon an hole ta sanga chuti taka athin urawang chuan sola chu a chia hlo jethro a chau lo chuan tuma in an po ngam lova chumini chuan chhun lama an pahni chuan Samuela muturin rama khwa a an kalduna Samuela chu Israelte Lal ani theina tura sola hriak thih tu kha ania khatia Samuelan hriak a thih nia tangkhan jethro a chuan sola chu azui tlata englai ma ina kalsan ngai lova hun harsa beraton lai po in a thla thlam ngai hau lowani sola chu amang ang hle ani ti a hriat chuan jethro a chuan kalalpa pathian an chia ichunga atlani in ka sia chuwangini chia hlo te hitirla chingtang kai saktur che in chingtang kai thiam tak zon chhuwa ro ani chuan chingtanga kai sakang chia ichunga an chia om me khi ati kian sakdon chenia atia sola chuan ani ahnu minwa zon sakla atia jethro chuan kashesa alom Bethlehem khwa a Jesaya fapa chingtang kai thiam tak ka sia sin atia sola chuan tungia ming atia lalpa a ming chu Davida ani a unau te po ka sipai zinga hianan oma ani chuan ron kan zeu thin jethro chuan atia sola chuan Jesaya hna chuan mi tirla afapa Davida chu ka hna hankal tir turin shilvat ro atia jethro chuan Samuelan Bethlehema Jesaya fapano pangber chu Israelte Lal tan hriak a thi to ani ti sheheklo ole kalalpa idu ang chuan katiyange atia Bung lina Davida chuan lal sola hna Gibea a kaltura hriatirna thu chu tlanga beram venga a omlai na lo sia a ute sipaya tang hna eile in turle anmam odang te pe in Gibea muna chuan Davida chu tunma in a local zeu to a chuwangin an kholam pana tlang panga a chuk thlak lai te chuan sipai ho in thuam na om phole kong shena an ngun nam pai te a inbel chin ve lai te kha angai to chuaka an thal mora thir le dar zum an vuate andar lukhum le an pho te nena han infam ve tap maya chak thin zia te kha angai to a Israel sipai te zinga telin an ral thuam te dong ve turia ka ain ngaya aphur hle maya a uti hovin Philistia mi te Amalek mi te amon sipai te nena Jordan rala anin do thin laya an Raldo korte chu aloin bel chin fo to a nima sela alano pandeu baka ani chu a uti ho ai chona sa apanin a om nem deu zoka an ral thuam ang han in bel tur chuan do ain alanau dewa nima sela virvom mana ero chuan Benjamin a thla te zinga na chuan a aya zeile thiaman om chuang lowang ti turani thung Davida chuan apai na ron cha na chu thildang engma wang nilovin lal sola sipai te zinga Raldo tura
gibea akal turin atir don ani aring tlata chuwangin in thlen hlana ngak hlel hlea kalpa chuan lal sola sipaite chu ho tur le indona a matonga om tur ni te ina in suang to a achang le ama lal sola anga sakor to lai le ra chuanga indona mual lampana kala mel ma te chu huai sen takawaton tur ria ka ain ngaya aphur ro hlea jasaya chona fa patlum ber lo ho chu kotkaya chona lo muaka achia hlo te chuan changbom te wine peng te le zinna a davida mamo tur te chu tel fel tha in sabeng tunga phur mai thei turin an lo bua saimol mola jasaya chon davida nena chon ikalna tur sabeng tung chu an siam pe to a du choni chuak ngal theye a hanti a davida chon karal thuam tur chu pe felani to em ngun nam te asiam tha in feile thalte azom thame umo a hantia apa jesaya chon ral thuam engma ngai lo si hal no dar nan vervom le shui zena ngai mai theya dole ichem te khachu pai ve mai maila abak engma angai lo atia davida chon lal sola chon sipayatan min tian ni lovem ni atia jasaya chon nilove sola chon chingchang te kaya rimoya ama oi chin turin du che ani tin hla te po isak sakanga atia davida chon hla te ka sak sakanga mu e chutiang te chon engchoi moi na nge kan hlo ve ta kang atia apa chon atamang chu lalberi ti lom phota thuani mai alom an soidan chon sola chu enghuai emo ber hian ati boina samaya achang phei chon mole malpo hi anei lova achia hlo putar jetroa heta po local to kha ani choni zai kha alo shehla umaya thiamati hle che ani che kaniang chu lalpan hena chona shila ani chon izai le I rimoi tum hian lal sola buaina chu ati re thei chi alo po in ati zia theya be seya chuwang chon lal sola chona ron cha ta chi ani e atia sipaya chang tur ni lo chingchang kai tur maya han in cha tak mai chu davida chon phur omati waklova tholo tak chung chona chingchang ama tho chwa nge ya ale chu han lek chhuaka chu chingchang chu thing thaber chi sandal u ta siam tlenum tha em mai a chei moina na rang ka chak zai phum tlet niar a shrui po a thami vek Bethlehem le a che vela po atluka tha ommia lo hi ania davida ro nei zinga po a hluber le a chuan ber ani renga phurwak lo chungzel chuan a thilken tur zinga chona khung tel veta a davida chuan chingchang kai chawa thiam lova infiam na le inti siak na chi sang sanga po a thian ti ai hian a hniam bik ngai lova mi ti ang hi chu a thei ve viau vek mai ani jasaya chona fa pakal tur chu phurwak lova asia ta wangin abeidon lutuk lo nan ti in lalber chu iti lom ngat chuan aral thuam te po a man chin tir phal mai thei che sin a hantia davida po chona oi zong tak mai lo ni a ni e te ro ka pa zai ring ringot tur te chon lalpa chon min ti big nang sipai zinga chon eliaba po a oma engi mo chang te chon ani chon ral thuam mandan te po min shil thei takang awan thadon atia ti chon phur tak chungin sabeng tung nen chon gibea pantur chon a chuak ta a Jerusalem marlam tlang chi pathen chon khopui chu alo pe un maya engi mo chena chola a han thlir vela khopui chan himna tura an kulpui siamte tui in turan tlak cham lo nana akhat to ka tui chhun chhuale tui khur an siamte khopui an chei moina te chu a han thlir wanga han en mai chuan chu khopui chu mel ma te han lak mai thei tur om hini ina shelova sola po in chu khopui chu lak tumina lo be to china an kul akhing ema wang chuan be zel mia a ruat lova chutiang kul ro pui be chu ma ni luzwar ni na mai maya ngain atum harsadu ting to lawani ti te po davida chona sheve veka nima sela a han ngai to chianga kanan mi te kul pui chu Joshua Khan sipai pakhat te ma nun na hlok lovina la thei mai ani ti te han she chuak le a chuwang chuan Jerusalem kul po chu be tur ni se ati dan konga om nge ring tlata adin na tlang chip chu asan mawangin khua alo thim me chuan bo ro ka vot de uvur maya chu ta tanga a han kal le chu konga chuk mawangin asabeng tung chuan ke a che swal pala alum pui vai chuan van nei a om theilo to pang ti tur khop hi ania nima sela davida chu azam chuang lo
chutia achuk zel nu chuan mun theng thonuam deuh mai tlang pawng pakhat hi ava thlenga chu tlang chu ana thota khua thin ani a chuta chuan Davida chu achola Benjamin a thla te ramata na pek bial chu a han thlir vela chumi biala chuan a lom sola chulala a thut ni den han hoi vel mai pu atlang langsar deuh mai chu sola kulbing sang omna ro pui a rel thin na khopui ming thang tak Gibea anti chu ani Gibea khopui pia phai kina chuan tlang sang tak pakhat mispe a oma chu mun chu sola Israelte thla te zong ta na lal masaber ni tura lal lukhum khum tir na munani Davida chu akal le ta zela kulkong khar thlen ma tlang bul thut chu alo thleng ta a chuta chuan luite tui fim takhi alo luang hera a sabeng tung tui hal to tak mai chuan tui chu adot takwang kuanga Davida po chu a thing thia kunin tui chu du to kina han in veya a kete chu asil thandaya atianga hola hadam taka gebea khopui chung lut turina inbuat saya akal chanta a chu luite kam shrut zel chuana sabeng tung chu achoma ani la chuan luite kam nimdwa thatak tak te chu apet pa zela chutia a sabeng tung ne na khopui lampana an kal zel lai chuan kong chak lam ko pang oi tlan mun rem rual deuh laya chuan ani aya no pang deuh tleirol kum som pali mi om vel loading reng mai hi Davida chuna han mu phut maya chu tleirol mel thatak mai chu asil fen le tlereu man to mel tak taka in bela tang chuan mi hausa fanuani mel hlea chu tleirol te chuan Davida chungun fashion mai hian lo ena tungei ni alo tia Davida chuan kaming chu Davida ania kapa chu Jesaya Bethlehem upa te zinga mi ani atia Davida channa asia chuan tleirol chuan Gibea ai kaldonem ni ti ina zota ani chuan o kaldone atia chuti irwalin ka local veange tleirol chuan atia Davida chuan idua thuani mai lom atia chuta tleirol te chu a omna tang chuan alo tlan thla a sabeng tung chu aron chul thata Davida mit mei en ring chung chuan mi panau panga si chuan iwa mel thave a hantia Davida chuan te nang a atia anui chuak ta a chutia nui ta ka chuan meichhia po chu anui ve ta hoka David kangai nat zong takini min ngai na ve em a hanti zuya a meichhia zokin chutianga a hanti chuan Davida chu azak deuh hleka chan ngai na shemang lova nakina chuan ngai nat ve om tak a hanti zeta ma se a chan na chu zia lo devina shiani ang o kangai na che atita a meichhia chuan kaming chu mikali ania a hantia ani chuan mingmoi takani chu iming ni om reng ani imel thasia a hanti ve a midang point chutianga anlo soifo to thina wangin Davidan chutia a hanti le kher chu mikali chuan lom omati hleya engwanga Gibea chuan kaldon nge ini a ti ina zota Davida chuan lal sola chingtang kai sak tur le hlamoya oi thin turin ka kaldon ani atia mikali chuan maktia mingzaw de ukok chung hian chuti lamin sak vela a hanti zui zawa mikali mit meile tongkam chuak chu Davida chuan anep zo ta hau lo maya mikali ta na hanzai chu chulati ta niang ating tang chu a hanla chuaka sakhi luite tuicha ka thohuam huam angmai kanun hian lalpa angaya ti hla khasa ina zai ta hler maya Davida zairem chuan mikali chuan kutalo benga a hlimpheng chu ring takina nuita a Davida zailai chuan David sakhi luite tuicha ka ti lai takha ka wadu tak em karmasa khan sakhi no te thau kho lim ziai hi ka muwa chumi zo chuan helai luite tui fim tak mai hi a handot khal maya khoya tan man ka tuma ma se ka man ma in apui omna lam panin lim pheile ta dei maya atia Davida chuan ka unaw pa asahela chu omse a han man sak mai tur che ale ani chu atlan chaka aman man emang sihal ai poina tlan chaka sin atia sihal han soirik ta ka chon mikali mel chu alo dur deuh khapa sihal hi ke chu ka huania Samuela ka huat luk zetin ania ka huat ni atia chutia Samuela a huat thua soi chwa tak maya chon Davida chon makati hle maya tongai na po she tamang lova atopa chon engwangin nge Samuela chu I huat te tlata ti ina hanzota mikali chuan
ka huat chan chumo ka pa in thoina a hlan lain Samuela chu tlai deuh to a hian a lo kala Samuela chuan ka pa chu aron tim nek maya atia chu thu chu Bethlehema apa Jesaiah le Samuela nan soilo shia thoi to awangin Davida chuan me chenhela chuan lal sola chu ipa ni elo atia mikali chuan ni e ti pa in Davida chu a han mel rala late sak chin turi ni chuan lal inai omve thina ngai don ani chu ti chuan ni din sakhino thau kho lim kwal vel kan thlir don thei thina nga tin ke po hlamoi tak min sak ve bokang chu ti ro atia chuti lai chuan me che ovin zet thian mikal khata khan engei ti aron tia Davida chu a han hoi chowa luinar lama lungpui chunga chona marwal pui omvel tleirol mel thazet mai hi a han hmuwa nima sela chu meichhia chu a mela a thin ur hle ani ti a hriata mikali chuan chu meichhia chu a han panwata merap hi Davida ni hi kaparun zai hlimpui thin tura lokalania atia merapi chuan musit ti hriat takhian beram veng tu ni om lekani kha enga ngei tlan boda I reng ka zongna sa to chenia atia mikali chuan helai luite kama te chuan kakal thin ti sherenga lom sakhi no lim vel thin te hi ka mucha ka atia merapi chuan lo howat ro zanria e hun to ania ti in Davida mule shiat po poisa lo ti shiat takhiana hanti a amel chu tha em kherlo pheise chuan Davida tan chuan merapi deu so na tong kam chu a huat thlang ngutang mase amela that em awang chuan huat ena po en phalme ulova mikali te unaw tlang chip lampana an kaldon lai chuan mikali chuan David lal ina kan lein mudon nia izai ka ngai thachak to khop mai a han ti shama tuna tan chuan khamichina khang kan du tok photanga episode le a bunga na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia